nghahna atan vawiinniah hian hun duhawm tak hmang leh tura inngai ila a tha awm e. A hmasain Pathian thu thianghlim i lo chhiar nghal mai ang. Exodus bung 12 chang 21 hian Fatir thih thu Tin, heti hi a ni a, zanlaiah chuan Lalpa chuan Aigupta ram fatir zawng zawng, lal thut phah a thu Pharaoh-a fatir atangin rip chhung atang fatir lamin a zuk tihlum ta vek a, ran piang hmasa ber zawng zawng te nen. Tin, Pharaoh-a chu amah leh a chhiarhlawh zawng zawng te te leh Aigupta mi zawng zawng te nen zanah chuan an tho ta a. Tin, Aigupta ramah chuan ṭahna nasa tak a awm a, mithi awm lo mithi awm lohna in reng reng pakhat mah a awm si lo va. Tin, Mosia leh Arona chu a zan a zanin a koh tir a, Tho ula, ka mite ho zinga ta hi chhuak rawh u, nangmahni leh Israel thlahte ho nen hian, tin, kal ula in sawi ang khan Lalpa rawng chu va bawl tawh u. A thu thianghlim kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Pathian hmaah kunin i lo tawngtai ang. Hallelujah chung nung ber kan Pathian ropui vawiinni ah hian Amen maicham atangin Lalpa i thu puan chhuahin a lo awm leh dawn ta a, Lalpa he maicham tlawm tak mai hi Lalpa hmanrua min hman sak a, i ropui puan chhuah nan nun tui hal te Lalpa nangmah mamawh tu te tan leh Lalpa nangmah chak te tanah Lalpa tui hna thar a lo nih theihna tura mal min sawm sak turin tho leh Krista Isua hmingin hnenah lawm thusawi chungin kan hlan e. Amen. Fatir tih thu hi a sawi dan tam tak a awm ang a, mahse vawiin niah hianin ka thinlunga han ti mai ila ka thinlunga thlarau thianghlim hriat tirna a ni mai ang chu. Min pekna hi a rei tawh khawp mai a, sanghnih leh sawm pariat vel lai ta tawh khan ka thinlungah he thu hi a lo lang nasa em em mai a, fatir tih thu a pawimawh hle in ka hria a, Pathian thu chu a zau kan tih tawh kha hmun hrang hrangah te chi hrang hrangin sawi thiam tak tak ten an sawi thin a mahse vawiinniah hian sawi thiam pawh kan ni lo a, tulna avanga han puang chhuak ve mai chauh hi kan ni tih hi vawiinniah hian han tarlan hmasak kan duh a ni. Tichuan fatir thih thu kan hmu a, Pharaoh-a thinlung tih khauhin a awm a, Israel faten Aigupta ram chhuak tura nasa taka an chungah thil eng eng emaw a lo thlen takah chuan Pharaoh thinlung tih khauh a nih zia pawh kha kan hmu a ni. He thuah ngei pawh hian kan hmu a, tichuan tuite thisenah a chang a, tichuan i ṭam chi hrang hrang harsatna chi hrang hrang a lo thleng a, tichuan khawihli te ah ti hrang hrangin ah mitin maiin an vei a, khatiang khawp khan Pharaoh-a thinlung chu tih khauhin a awm tlat mai a nih kha. Amaherawh chu le he thu a kan hmuh ang hian fatir thih thu a lo thleng ta tlat mai a ni. Chutiang khawpa Pharaoh thinlung zawng zawng tih khauh takah chuan ah a thinlung ah khang Pathian mite nena an zalenna tur atanah khan eng nge mamawh tih kha rilru han a lang chiang em em mai a, chuvang chuan fatir thihna kha lo thleng ta a nih kha. Tichuan Aigupta ram chhung zawng zawnga fatir zawng zawng kha in chhung an han en a, mi thi in awm lohna reng reng pakhat mah a awm lo a ni tih Bible ah hian kan hmu a ni. Chu chuan ka thinlungah hian feh em em mai hian ti hian a lo lang a, chu thihna kan tih chuan Keimah nuna a lo fiah danah chuan han ti ila, mahni nuna tih han sawi fo hi a ngai ve mai si a, in lo hrethiam turah ngai ta ila a tha awm e. Chu keimahnia mihring hlui thihna, mahni nun inhal ralna thihna a thlen loh chuan vawiinniah hian Israel faten Aigupta ram kha a chhuahsan thei lo a, fatir thihna a lo thlen chiah khan Aigupta ramah chuan kal rawh u, Tiin Arona te han kha ula, a la a zan la la in kal chhuak nghal rawh u tiin Pharaoh khan thu pe a nih kha. Chu chu engvanga thu a pek kha thu pek kha lo thleng nge kan tih chuan fatir thihna a lo thleng a, a thinlung kha a na lutuk a ni. Pharaoh a fa ngei maw a fatir ngei mai pawh a fa hmel hmuh hmasak ber han ti mai teh ang, tawngkam te kan thiam lem lo a, kha kha a lo thi ta, chutah chuan a thinlung a kawih ta, kal rawh u a ti ta a ni. Helai hian han chhiar chiang leh ta ila. Arona chu a zan a zanin a ko tir a, Tho ula, ka mite ho a tak, ka mite ho zing ata hi chhuak rawh u, nangmahni leh Israel thlah te nen hian tin kal ula in sawi ang khan Lalpa rawng va bawl rawh u, a ti a ni. Chu chu a mak ka ti em em mai a, Kal ula tho ula a zan a zanin a ti. Fatir thihna a lo thlen phawt loh chuan Aigupta ram kha Israel fate khan an chhuahsan thei lo a nih kha. Chuvang chuan tun hunah pawh hian nang leh keia nunah pawh hian keimah nunah thihna kan duh loh zawng ang eh kan kan rem tih loh dan ang tlat te hi vawinia kan nunah han a lo thleng fo thin a. Chumi chu kan thihpui loh chuan vawinia han he Aigupta ram hi a chhuahsan theih loh. Vawinia hian nangma hringnun I tisa mizia, i duhthusam ang te, nangmah a duh dan te, i ah nangmah i in eng nge keimahni keimahni mihring hlui mizia hi vawinia hian keimahni a thih phawt loh chuan Aigupta ram hi kan chhuahsan thei lo a ni tih hi vawinia hian kan ram Kristian te pawh hian kan hriat atan a pawimawh hle in ka hria. Chuti entirna tur atan chuan thil pakhat han sawi kan duh a. A thil hlui deuh tawh chu nia, hei tun hma te khanin ih chawhmeh zuarin ka chhuak thin a ni. Khawlaiah te bazar ah te ah eng nge office te hmun hrang hrangah te chawhmeh ka zuar a, a ip te puiin kan phur kual a kan kal kual thin a ni. Ha em em mai hian kan kan kal a tichuan kan fate sikul kal te kha kan chawm ve a ni. Tichuan vawikhat chu kan ina kan haw kha tlaiah tlai thim dawn tawh mai ah nu ber kha kan han haw ta ha em em in tichuan Iptepui kha kan han nghat a, ka fate chuan ti hian an lo ti a, eirawng an lo bawl dawn emaw ka tih khan ah eirawng in lo bawl tawh em kan tih khan bawl lo kha an lo ti a ni. Engmah kha chawhmeh kan siam lo a, a kan ril pawh a ṭam lo uai uai te kan ei a an lo ti ta a ni. Chutah tak mai chuanin nu thinlung hi chu a na khawp mai, an tan an sikul kai nan ah an mahni than lenna tur atan khanin nu ina thi leh thau pawlh a nasa em em a hna ka va thawk ve lai khan nu ber ei tur pawh kha siam lo khan kan puar lutuk buai buai te kan ei an lo ti ta mai kha vawiina thawk hah tan kha chuan rilru kha na em em mai tichuan nu ka nihna hmang khan ka fate ka ah. Ka fate khati khan nu ka nihna zawnah khan ka thiam thu hmang khan ka fate kha kan han zilh tak tak mai a, in tan hian hna ka thawk a, thei pa tawpin a sur a sa hnuaiah ka thawk a, engati nge ei tur pawh in lo tih loh, thil in lo tih loh, in lo tih loh tih hlir mai khan ka fate kha ka thiam thu hmang khan ka hau ta char char a ni. Tichuan khatia kan au a kan vin takah chuan mahse ka thinlungah hian zawi te mai hian thlarau thianghlim hian thu a lo sawi ta a nih chu. Tichuan thlarau thianghlim khan thu a lo sawi ta a, keimah nun ngei maiah khan kha ka thiam thu te, ka thatna te, ka felna te, ka taihmakna te, ka fate tana ka thawhhahna zawng zawng te nasa tak mai ka lo thil tih that kha ka nunah khan chinral kha a lo ni miah lo mai a. Ka thiam thu hmang khan ka fate kha kan vin nasa em em mai a. Mahse thlarau thianghlim hi a niang chuan chutiang chuan a thu kha lo sawi ta a. Mahse khatia kan han vin takah chuan ah ka han vin takah chuan e thlarau thianghlim chuan eh ka tih tur a nih loh zia kha ka thinlungah hian ih chiang em em mai hian min rawn hrilh ta a ni. Tichuan ka inthiam lo ve deuh khawp mai a. E a ni maw ka ti ta. Tichuan a tuk leh a kar leh lawkah chuan hna chu ka thawk leh ta a ni. Hnathawk bawk chuan ka chhuak leh ta. Tichuan hnathawk bawka kan han chhuak a kan haw leh ta chu ka fate chuan an tih dan ngai chiah khan kan puar lutuk nu eirawng pawh kan lo bawl lo a, hei uai uai te kan lo ei a, a kan lo siam lo sin an lo ti ta. E a ni maw ka ti a. Tichuanin ka iptepui chu ka hak ta a, ka han inbual fai a. Ah, hah hle mai la ka ei tur te chu ka han siam a, chaw te ka han chhum chawp a, ei tikhan ka han ti tawp ta a, tichuan zan dar riat hnu velah chuan ei ei chu ka peih ve ta a ni. Maherawh chu ka thinlungah keimahni inkhawngaihna kha a lo awm a, inhmangaihna kha fatena mahni thawh chhuah hah nena khatiang a thei pa tawp an tih lai pawh a, ei rawng te kan han bawl kha chu ka thinlung hi chu ka inkhawngaih a tliak ve a, a ruk te pawh chuan ka mittui te hi a tla ve zawih zawih a ni. Ka inhmangaihna avang khan. Mahse, khalai ka thinlung, ka inkhawngaihna te, ka inhmangaihna zawng zawng kha ka lo thihpui a ngai, lo chin ral ngam a lo ngai a, ka lo ral loh zia kha ka inhria, chin ral ka ngaih zia kha ka inhre chiang si a, khang zawng zawng ka inhmangaihna te kha ral a lo ngai a, thihpui a lo ngai a, fatir thihna tel lo chuan Israel faten Aigupta ram an chhuah tir thei lo ang khan vawiinah khan kha thihna kal tlang lo kha chuan vawiinah khan nun thar hi ka lo chang thei lo, thlarau thar, hriak thar hi ka lo chang thei lo a ni tih kha keimah khan a lo lang chiang ta a ni. Tichuan ka inkhawngaih ve a, ka mittui te a tla a, amaherawh chu kha ka inkhawngaihna kha keimah nun chinralna tan ka inhmangaihna te kha a lo pawimawh zia kha min rawn hriat thar tir em em ta a. Tichuan thlamuang tak chuan e hahdam takin. Mahni inkhawngaih invinna ka fate pawh vinna thinlung pawh ka nei chuang lo. Khatiang khan hahdam takin ka nun kha ka tisa mi zia ka inhmangaihna zawng zawng keimah nunah khan chinral vek kha a lo ngai a ni. Chinral ngai ka lo ni tih kha ka inhmu chhuak ta a ni. Chuta tang chiah chuan hnehna ka lo chang ta a ni. Aw, chuta tang chuan mahni inhmangaihna te inkhawngaihna te chu lo awm mah se hnehna kha ka lo chang ve ta. Pathian hming chu fakin awm rawh se. Ropui em em mai a ni. Chuvang chuan Israel fate chuan fatir thihna a thlen phawt loh chuan Aigupta ram hi an chhuahsan thei lo a, nang pawh vawiin hang Kristian kum za kan lo ni tawh rei tak kan lo kal kan lo kalpui tawh. Mahse he hringnun tisa mi zia inhal ralna thihpuina kal tlang loh hi chuan e vawiin han nun thar a chan theih loh maw? A lem a rawngbâwl hi tih theih tawh loh. Han inhal dar han inhal ral der ringawt te chuan engmah a thlen tawh lo. Chuvang chuan a tak tak a nun hi kan hman a ngai tawh a. Chuvang chuan Pathian mite ngei pawh hian vawinia hian kan inhal ral a ngai. Nu leh pa te pawh kan fate lakah hian Inhal ral tur kan va ngah em? Kan rawngbawlpui te lakah pawh ralna tur hi kan va han ngah tehlul em tiraw? Chuvang chuan keimahni mihring hlui thihna, he thihna kal tlang loh hi chuan nun thar Krista hi a lo chan thei lo a ni. Chuvang chuan vawiin eh hian ka thalaipui te, ka rawngbawlpui zawng zawng te u, chu mihring hlui thihna, mahni nun inhal ralna kal tlang loh chuan vawiin ni ah hian Aigupta ram hi a chhuahsan thei loh. Pen hnih khat chuan han kal ve mai ila maw? Kan confi lo tlat. Kan tawngtai te hi a confi lo a nia. Mahse, chu mahni nun inhal ralna a zavai chuan vawi leh khatah chuan i inching ral vek thei lo maithei. Mahse, tlem tlemin tikhan hma i lo sawn a, i inching ral hret hret ang a, chumi ralna piah lamah chuan kan tawngtaina te a lo flow em em thin a ni. Kan kawng kal ringawt te kan lo tawngtai thei ta a ni. Chuvang chuan. Vawiin hian keimahni ah hian keimahni a keimahni chapona mizia te kan nuna tha kan lo intih ve na te fel kan lo intih na zawng zawng te vawiin hianin kan inhal ral ve a ngai maw chumi mihring hlui thihna kan thihna tel lo hian Aigupta ram hi kan chhuahsan dawn lo a ni tih hi vawiin ah hian han sawi chhuah ve kan duh a nih chu. Chuvang chuan mahni nun inhal ralna mahni nun inhal ral ngam apiang te nunah hian thlarau thar Thlarau Thianghlimin thu a sawi thin a ni. Ngatinge Kristian kum za kan ni tawh a, kan ramah hian kan duh ang hian kawl hi a van eng chak lo ve, kan inchhungkhurah keimahah hian Pathian thil tih theihna, Pathian ropuina, Pathian aw te hi ngatinge ka va hre thei lo ve ka nih chuan i nun kha in inhal ral ngam phawt chuan e, Pathian aw hi a lo thleng zung zung mai ang. Thalai te pawh vawiin ah hian in peih ngam lo te, chapona te, engkim mai khawvel ropuina zawng zawng te kha in thihpui ngam a ngai a, Kha in thihpui ngamna hmunah khan maw in thihpui ngam tak takna hmunah khan nangmahni khan thil thar a lo thleng dawn a ni. Mahse chu chu kan nei lo tur leh kan duh lo tur leh kan ban lo tur a ni lo ka tihna lam a ni lo maw. Khang zawng zawng kha chuvang chuan keimahni nunah hian kan tisa mizia nitina tirhkoh pawlan nitin ka thi thin a ti maw. Chu nitina Keimahnia thingam apiang te tan ah hian vawinia hian maw i thingam dawn em? Chu thingam apiang te tan chuan vawinia hian nun thar, thlarau thar, hriak thar kan lo chang mai dawn a lo ni. Mahse vawinia hian chu chu thil pakhat te pawh i nuna thil mu tang eng nge business lam a ni emaw, kan rawngbawlna lam emaw, kan thil kan sumdawnna lama kan thil tihna kan tluang lo a nih pawn e a ni maw Lalpa hemi mang hian eng nge thu sawi duh i neih Lalpa thu sawi rawh ka ngaithla e Lalpa Hemi hmang hian min ko a ni maw? Enge sawi duh i neih ka thil tihna ah hian tia keimahni nun inhal ral ngamna hmunah zel khan Thlarau Thianghlim hian thu a lo sawi thin a ni. Chu chu a pawimawh em em a, thalai te pawn vawinia hian ah ka nunah hian harsatna tam tak ka tawk a ni. Engati nge ka nun hi ro em em? Ka inkhawm thin a, rawng ka bawl thin a, engati nge ih keimah hi thlarau lamah hian ka chak thei loh, ka san thei loh, Lalpa lakah hian ka powerful lo em em, mite hi an lo powerful sia, mite hian thil an lo ti thei ropui mai sia, engti zia nge ka tih chuan mahni mihring hlui thihna nitin ka thi thin a tih khan tirhkoh pawla'n keimahni ah hian chapona te, elrelna te, khakna te nitina kan thihpui ngamna hmun zelah hian thlarau thar hriak thar kan lo chang dawn a ni. Chumi hmang chuan tun hunah hian rawng bawl a hun tawh zawk a ni maw? Chumi hmang chuan rawng kan lo bawl tawh zel dawn a ni. Mahse, vawiin hian ka thihpui ngam lo a, tlawm a hunah pawh ka lo tlawm ngam miah lo a, maw kan fate lakah te, kan fanau te lakah pawh kan thu lutuk, kan ei leh bar zawngtu pawh kan inchhungkhurah pawh kan thu viau mai thei a dik a ni. Mahse, chungte lakah pawh chuan tlawm a lo ngai thin alawm maw? Vawiinah hian hei kan ram te chu kan hria, tunah pawh ramri ah te pawh eng eng ah te pawh buaina te pawh a awm em em a ni, a awm nasa em em a ni. Maw? Mahse chung zawng zawngah chuan eng nge a pawimawh Kristian ten eng nge kan tih ve tur, Kristian ih thalai te hian eng nge kan tih ve tur tih han sawi ve ka duh a, hemi kan thu eh sawi thupui atang hian han sawi tar lan ve zawk ka duh chu. Vawiin han Krismas a lo thlen apiang hian remthu leng rawh se maw remthu leng rawh se lei lei chunga leia a lawm mihring te chungah remthu leng rawh se tiin kawngka biangah te biakin kawngka ah biakin eh chhungah a ni emaw eh kawngka eh khawpui khawi lai lun laiah emaw kan kan tar thin a ni remthu leng rawh se kan ti a ni chumi remthu leng thei tura ka thinlunga Pathianin a thu min pek pakhat chu han sawi ve kan duh chu remna Lal Isua Krista chu remna Pathian a ni. Lei leh van inkarah khi chat lutuk tawh a keimahni nena inzawm thei tawh lo lo awm chu maw chutiang ang khi chat thuk lutuk tawh tan chuan Lal Isua Krista chu inremna tur atan vawinia hian ah tlawmna tlawmna hmangin inremna min siam sak a ni. Kalvari Cross ah an chhe dawng thei ang bera khen beihin a rawn awm ta maw chu a tlawmna hmang chuan keimahni hian nun kan lo nei a inremna Lei leh van inkara inrem thei tawh lo, Pathian nena inrem thei tawh lo kha remna palai hna min rawn thawh sak ta a, chutah chuan kan lo inrem ta a ni tiraw, a pawimawh em em a ni. Chu inremna atana a pawimawh em em mai ka thinlung a lo lang pakhat chu. Vawiinah chuan inrem tur chuan eh remna kan neihna tur atan chuan tlawmna nun a pawimawh em em a ni maw? Tlawmna nun hi pawimawh em em a, vawiinah hian kan tlawm ngam phawt chuan la Krista avanga kan dikna hmunah te kan eh kan Kan dikna hmunah te pawh, kan dik ngei ngeina hmunah te pawh hian tlawm a ngai thin maw? A chang hi chuan a ngai ve thin a ni. Chuvang chuanin ih vawinia han inremna lo awm theihna tur chuan Lal Isua Krista pawh lei leh van inkara inrem thei tawh lo, a inrem theihna tur chu a tlawm em em a, an chhe dawng Kraws ah a rawn tuar a, a rawn thi ta tichuan kan lo inrem thei ta. Chuvang chuan vawinia hian ih remthu leng rawh se kan tih chuan ih vawinia hian remna Kan duh tak tak a nih chuan keimahni zawk hi chhungkua ah pawh ih keimahni kan tlawm hmasak a ngai. Nu leh pa inkarah pawh eh kan fate nena kan inkarah pawh inhmuh thiam lohna leh chhungkua ah pawh thian tha inkarah pawh eh eng nge inhmuh thiam lohna te a lo thleng ve thin a ni. Chutiang ang chu a lo thleng a nih pawhin ih vawiin hian a tlawm zawk a i tan na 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 chuan i tlawm ngam phawt chuan maw i thiannu, i chhungkua, i unaupa, i nutapa, I thianpa, i thawhpuipa, i rawngbawlpuipa kha i rem thei ang maw tih hi keimah han a chiang em em a ni. Chuvang chuan mite kan rem theihna tur chuan tlawmna nun kan nei a ngai. Chu tlawmna atang chuan vawiin han remna a lo thleng thin a ni. A pawimawh em em in ka hria a ni. Ah Pathian thuah chuan ti hian a sawi a, I puan laksaktu hnenah chuan a dang pawh pe rawh a ti, i kawr laksaktu hnenah chuan a dang pawh pe rawh a ti. A har dawn hle mai tiraw. Tunlai chu kan theih lo mai thei. Mahse. Kristian ram kan ni a, Kristian ram tena kan tih tur chu vawiin hian tlawm ngamna, tlawmna hmunah zel hian vawiin a inremna a lo awm thin a ni. Chuvang chuan kan chhungkua pawh inremna a lo awm loh a nih pawn vawiin hian kan ram leh kan hnam te ah pawh hian inremna te a lo awm thei lo a nih pawn remna tur a lo awm theihna tur atan chuan ka dikna hmunah pawh ah dik chiang banga ka awmna hmunah pawh hian ah ka dikna hmunah ngei te pawh hian tlawm A lo pawimawh em em a ni. Chu tlawmna chuan inremna a lo siam thin a ni. Chumi tlawm thei tur chuan vawiin kan inbuatsaih a pawimawh hle in ka hria tih te kha i he kan thusawi kal tlang hian han tar lan ve kan duh a ni. Chuvang chuan remthu leng rawh se a ti a. Vawiin inremna awm tur chuan ka tlawm hmasak a ngai thin a ni. He ka mihring nun, ka mihring hlui hi ka hal ral ngamna hmunah hian midang ten hahchawlhna, ka chhungkua te, ka rawngbawlpui te, ka thiannu, ka thianpa te, Maw ka sum dawn pui te maw khawivela ah eng emaw ka va tih pui te hnenah khan harsatna a lo thlenna hmunah pawh chu ka hringnun inhal ral ngamna keimah a keimah ngei mai ka lo inhal ral ngamna hmunah khan remna a lo awm thin a ni tih te kha kan sawi duh a. Chuvang chuan tuna kan thupui ang chiah khan fatir thih thu ah hian vawinia hian mahni mihring hlui nitin tirh koh pawh hian ka thi thin a tih ang khan keimahni nunah keimahni nunah ngei mai hian kan inhal ral ngam a, kan thih ngam phawt chuan Thlarau Thianghlim hian thu a rawn sawi zel ang a, pen khat kan pen ang a, pen hnih ti chuan kan pen zel ang a, kan pen thui tual tual ang a, kawng tam tak kan lo kal ang a. Maw? Thui tak kan lo thleng thei dawn a ni. Thlarau lamah pawh chutiang zel chu a ni. Vawiin hian mahni nun inhal ral ngam apiang te hnenah Thlarau Thianghlim inpuanna nasa tak a lo thleng thin a. Chuvang chuan keimahniah hian Aigupta rama fatir thihna a thlen hma loh chuan Israel faten Aigupta ram kha an chhuahsan thei lo ang khan Pharaoh-a fa tir ber mai thihna a lo thlen chuan chhuak rawh u, a zan la la in chhuak rawh u ti ta mai. Chu enge? Chu chuan thil tam tak min entir niin kan hre ve a, amahah chu thihna a lo thlen phawt chuan maw he keimahni a sal tanna hmun ata, Setana min bawihna hmun ata te, Setana min kuah betna hmun ata hi keimahni inhmangaihna hmun ata te hi vawiin hian kan nunah kan thih ngam phawt a, kan mihring lui thih ngamna a lo thlen phawt chuan kan he sal, he sal min bawitu laka ta hi kan chhuak ngei ngei dawn a ni tih hi Vawiin han ka sawi chhuak duh a ni e. Chuvang chuan he fatir thihna thlen phawt loh chuan himna, lawmna Aigupta ram an chhuahsan thei lo ang hian vawiin nia nangmah nunah ngei pawh khan mahni nun inchinralna, mahni inhmangaihna i neih chhung zawng chuan thlarau thar hri hriak thar a lo thleng thei dawn lo a ni. Chuvang chuan i inhalral ngamna hmun apiangah hriak thar a lo thleng ang a, Pathian thlamuanna thar a lo thleng zel dawn a ni tih hi vawiin nia hian kan han sawi theih tawk ni mai sila. A thu kan tih rik te A tharin Lalpan he channel lo entute zawng zawng tan mal min sawmsak turin tho leh Krista Isua hming ka han hlan a ni e. Amen.